nula du tak hosia chu anin hual na muntur hotela chuan akala na thona aminin chuan phonein anin bepa a atuka na a akal lo tur thule thakhat chung chol alak tur thute ashila anin neina a telve nge turin ashil boka ti chuan hol chunga chuan aluta a chung te chuan chibai bukin lompuina an hlana anu bul awathlen chuan anu chuan alo shil ruwa hosia chuan kanu hetiang hol man to lutuk hi engtin nge i buk thei jok atia anu chuan itan chuan engma to omlo ipa nen kan ngai to a i pasal tur te chung kwa in minti za lo nan helai mun hi kan thlangalom atia hosia chuan anu pars chunga chuan enge azota anu chuan a pasal hual chung ten anin hual na thil pek an pek tamdo na wangin an lom thu soinan a pek tur poisa alo keng ve a hosia chu a chung ten an ngai tuan awang chuan a hlim hle a chu mi hnu chuan hosia chuan hla play tumin a laptop chu a ona mi panau pang pakhat chu lo kalin laptop chu aron khoya chuti lai tak chuan a pasal hual chuan voice message alo thona chu no pang chuan message chu alo play pala a play rin em awang chuan hol chunga omte chuan an lo sheveka a pasal hual nung changmoi shelo zet chuan anin hual na hmuna akal lo tur thu lo thonin in thena du thu le a hmu to lo tur thu a shil tela hosia chuan makati in a rilru anangoi ngoya ni te chu aliam ve zela a thian no chu hosia bula chuan a rilruna hnem turin awakala khamini atang khan hosia chu ina ain khung char chara a thian no chuan kai thawin enga tinge engma I eilo ni tin ei tur pe che in kalo kalangai don ani mo atia a ruma chuan lutin a thla chu ala a anu chu athona a fanu chu angai to omlo thu a shila hosia chuan ni tin ilo kalngai lo turin ka selfie thalak chu ni tin kalo thon theialom atia a thian no chuan ka thian nu ini wangin nangma chanpui turin kalo kalani hi hetiang renga iom hi kadu lawalom atia ma se ti dan thadeu kashia ti pa chuan ticket pahni chu a chua har theina na pe a chu ticket chu escape from reality game khelhna tur ania chu game chuan engkim a thei ngil ti rangche atia hosia chuan ticket chu ena chu game ma chuan ming thar te anei dona engkim ma thei ngil thei arin wangin a thian no bula kalve chu arem tia an vathlen chuan chulai thok te chuan game kalmang te chu an lo shilfia in chei dang lamin an vai chuan an chak theinan an mani puitu tur an nei tur ania ti chuan khopui ro rel tu an ni thei don ani he game hi atak ang che ania player te chu an la mu ngai lo muna an shwai chin ani ti chuan in thak turin an kala tarmit lian tak an la mu ngai lo atak anga an mu theina tur chu an vu a an omna mun chu a man lain anin thuam na po chu adang lam hle a an ma a chuan rel alo omboka ma se hosia chuan tarmit chu awwa lo awangin an mu ang khovel dang chu a mu ve theilawa aning dewa ma se a thian nu chuan tarmit khawala ingai dan min shille don nia atia a tarmit chu awwa vele a thil mu te chu makati in atak ang mai na shia a chuti lai tak chuan tlangwal mel thale hleitling zet hian kongkhar chu alo honga hosia chuan chupa chu alo enchar chara a in thuam dan te chu adu zong takani chupa chuan a in mel hria tira rongcheng khopuya kalo lo ma cheu rel kongte vuri na khu awangin rel atlan theilawa chu wangin in rama in kirle thei ma chu he khopuya hian kan lo lo ma cheu ma se helaya in cham chung chuan in film khurdonia a chan chu mi in anglo tak tak in hudona in dam chua kher lo mai thei bok atia ti chuan chupa chu zuin khopuya chuan an luta hotel an bathenga an room a chuan an om chewa hosia chu mut atum lai takin a room kong khar chu police in hong turin an ron shila chu khopui ro rel tu chu tha ani awangin poi khoi tu an zong alo nia hosia chuan game a in chan ma lu tuk chu makati hle a ID card chu a ena a ming thar tur chu sian na nia
atuk maya chemistry subject a PhD nei tur ani ma se van doi thak takin dam phal lo thil alo kola an lo mu ani chuan hosia chu an man don ani ti chuan tukver atang chuan tlan chua atuma in hnuaia cafe a chuan a thuwa a dawhkan kil na bula chuan mi pakhat a thu ve a chupa chu khopuya lut tur alo som tu kha ani a hming chu chen ania military leader ni in hosia chu a en renga chu ti lai chuan player dang lo kalin I thil nei khamin pela thil dang ka pe angche aron tia hosia chuan dam phal lo akol chu a pe ya ma se chu ti lai tak chuan police an lo kala an game khella ya police officer poimo takpo alo tel ve a mi zong zong chu che to lo turin a shila beklak sak tu pa chuan a hlau awangin hosia chu a peleta chu ti lai tak chuan police officer chuan dap turin aron pana ma se chen chu alo dinga rorel tu a thi lain hosia chu abula a om atia ma se officer chuan tu po ni se chulai hmuna omte chu an dap vek don atia a bek chu a en theilo nan hosia chuan a chel tlata officer chuan asilai chuan atina ma se chen chuan asilai chu alo lak saka officer luwa chuan atin leta officer chuan hetiang a che tur hian tunge mo ini le atia officer chuan chen chu military commander ani ti ashelawa chen chuan zoni nei chuan keile ka hote hi mindap ro atia chuti lai tak chuan chena hote chu ral thuam nen an lo kala officer chu atlom ta a chuti lai chuan minister feng alo langa rorel tu ni tura candidate le an game mi poimo tak ania minister chuan henula hi mi poimo tak ani awangin ama muturin kalau kalani atia ti chuan chen le fenga chuan kopui tur thlan angaya hosia chuan ama lo chan masatu chen chu athlang ta zoka abula chuan akala ma se chen chuan hosia chu rorel tu thatu apu tumin tal o tiran tum thu ashila abe ka chabi anda chu rorel tu an tha in chabi ania ama a abek la tu khan hosia chu manani theinan chabi chu abeka alo da ani hosia chu twal that tu le dan lo sum dong apu ani trepa ma se khapa hosia pu tum tu kha an man lawa hosia chuan dan phal lo thil ka kol sia enga tinge min man lo atia chen chuan chu chu ka thil tu mani lo I du chu ka sia lom bek chu min pe thei reng ania atia hosia chuan asoi ang chuan apeya mi sondang anei le a chu chu mi pakhat scarf pol bat kaltlanga minister fang hena document poimo tak pek ani game chak tumin document pe tur chuan akala ama lo ngak tu scarf pol bat tu chu chen alo nia document chu pek atum lai chuan midang scarf pol bat chu a hmuwa tu zok nge pek tur dik tak a she thiam talowa chen chuan idu zok zok I pe thei idu thanna ani e atia hosia chuan ama a lo chan tu chen chu a peta zoka chuti lai tak chuan an game chak tur chuan chu khopui chu a chhuwa sana ngai ti a she chhuaka mi an lo kala an lo in hlia ti chuan hosia chu a thowa khopui chu chhuwa san atuma ma se silain an lo kap mana a chak ta lo ani chulai game khelna a thok pakhat ne na chuan ama lo kap tu kha tunge ani azota ani chuan game chunga thil thleng te chu pon lama an soi thiang lo alo tia alung oi lo hlea chu mi hnu chuan anun boring taka chuan akir le a thian no bula chuan tunge kha game min chak lo tir tu khani yang le ti in azo trenga ti chuan military commander chen chu khopui ro rel tu ania ti chuan hosia chuan chen chuan abum ti a hre chhuaka document apek kha minister fang pelawin ama hlok na na manga atlan chhuwa don lai lo kap tu po chen ani ti a hre chhuak ta a thin rim hle a chan po abum na wanga game a chak lo wangani ti chuan phuba la tura game khel non chu atuma adum vekin a in thuama chen chuan ama ang bokin rongcheng khopuya lu turin player ho chu asom le athu soi ngai bok kha alo soi le game chu a in chan le ta hosia chu chena financial advisor ani ve thunga
phubalak atum wang chuan a chan pui dera ma se spy ani ti chu a hril theilawin a fim khur hle angai tu ma hriat lo chena chan chin te chu a thup tlata ma se chen chuan kumhni liam ta a alo chan him to awangin hosia chu alo la shemai the ani khopui chu a thleng ta a officer hne na kalin chena thil swal ti le adu amna te hailang thei tur thil adila officer chuan kumhni lai kanin mutalo kalo ngai lutuk che a atia hosia chuan ka thil dil che chu min pe wat la atia ti chuan medal apea hosia chuan silaya dil le a officer chuan a thil nei alak sak vek don ani hi ti chungin silai po chu apeta thawa ti chuan chena officer chuan medal chu da turin akala chu city ruler thattu ani ti finfia na tur ani ma se avalu chuan silai king pahni an lo oma thil ruk tum an lo nia ruk rutu rakal ani lo thule an du chu la ruturin a shila ma se chu pa chu a phone ri thuta pakhat chuan tu nang huna hian I chang do na mo atia chu pa chuan game mai ani hi la thu tak du su atia an chhuwa don lai chuan chena hote chu an lo thlenga an tlan chhuwa theinan hosia chu an nam pheya chuti lai tak chuan chen chuan kai tho tumin awapana hosia chuan ama mutura akalna lama athil ruk tum te a mu thu a shila lom thu a shila a pheikhok chu bun tir atum lai takin hosia chuan keima in ka bun thei atia ama a chuan ngei om deuh hian chen chuan a the pheya a hote chu thil bo le thil danglam a om le om lo en fia turin a shila ma se eng thil danglam ma an mulo a chan chu alu khan office an lo swa sam a muwa thil danglam da ani chuan an rin hlel a hlawang ani hosia chuan party na a muturin le contract sign turin angena chu mi zan chuan anin mutange ya ma se chen chuan hosia chu aring tak tak lo thilin thlengpui turin angena document an ruk sak chu a hmu'a chu document chu contract assign chuan pek atuma atir chuan a hniala ma se du than tur dang anei chuang lo ti chuan chen chuan adu ang chuan ati saka ma se a bum le a document a pek vele hosia chu aman tira hosia chuan I thu tiami bo chhia ni atia ma se chen chuan eng thil nge ka tiam che a atia document chu a honga medal a office da atum kha alo oma chen chuan silain atina hosia hlaulu tuk chuan silai chu ala thuta min that lo sham ro atia hosia omdan a hmu chuan chen chu a tim dewa a silai chu apeleta an pahnia an lom dun theina tur deal thatak asiam thei thu ashila chen chuan hetiang chuan meiche za om tak ini to lawang atia hosia chuan apoiti lo thu ashila chen chuan natuk zandar som pakhata casino a in muang atia atuk zana chuan casino a chuan chen muturin awakala ma se minister fang chuan akal lama chuan lo ti dingin abula ashwaya secret formula ahne na tang chuan lak atuma ma se hosia chuan formula chu apedu lowa a chan chu athil tum ber chena man tir chu alati hlotin lo wangani an game khelhna ya chuan a chak lo le donin a inshia a chen chuan hosia chu engwanga anin hmuna tur la thleng lo nge ani hriat tumin casino atang chuan a chhuaka ni tin a eithin cherry pona tla chu a hmua adin mun chu a thalo ani ti hria in chanturin akala formula chu ila nei chuan kabula local la helai mun atang hian ka shwai chhuak angche atia hosia chuan hneina achang ngei donin a inhria a hlim hle a athowa hun pakhata athuk ruti ashila athilda thuruk chu ape a ma se minister fang chu chen man turin alokala a chan chu hosia chuan chen an man theinan medal chu formula document chunga chuan alo da tela alak vele chuan an manta ani minister fang le hosia chu an lo in thurwal ring mai chuti lai chuan chen chuan I che thahle mai hetiang hi ilaka changin kalo be sei hau lo atia hosia chuan game top thenga ne na achang lai chu muve tura adu thu ashila ma se chen chu mi puizi nga chuan a muve lowa ne na achang lai a muve lowa wang chuan hosia chu alom lowa ti chuan
anun pa ngaya alet le a an manager hne na chuan a hna akai san tir turin angena ma se chuan lam tam tak siamin alo nol saka hosia chuan a thiam na tengai hlut sak tu hne na tho amamo ti hre chuakin a thowa a ban thu a shil ngala an manager chu a coffee ina chukchu panga vel an mu thu le in to lo turin a shil boka an manager chuan a thil soite chu makati mel hle a hosia chuan a thian no bula game khel le du ti soin a chan po hne na lal lukhuma khum la ya chenan alo mu ve adu a game khel tur chuan a kal le a ma se khopuya lu tu ra som tu chu midang dai alo nia chuta chuan chen chu a om ve lo ani chena chaklo hnu khan an rol an thlaka hosia chu alung oi lo hle a engpo ni se chu mi thar chu a office a azuya chupa chuan secret formula chu peturin aril ru hne atuma ma se hosia chuan apan hnaya a iptea chuan medal chu ada zewa alama achan thu ashila minute nga vel aliam hnu chuan chupa chu an manta a game zo hnu chuan chulai thok pakhat hne na chuan kalin main character an thlak chan azota chupa chuan an hunanin chhok thin ti asoya darkar bi in an thoka anin thlak thin ati chuan hosia chu chena tho laya akal lo awang chuan alom lo le a nikhat chu chen chu in lua turin akala thilmak ve tak chu a in lua chu hosia I chen na hnuai che ania chuti lai chuan hosia I bial pahlui nu chuan an in mu masak bera poisa an pek chu pekir turin alo tia ma se hosia I pa chuan afapa hetianga om nuwa po lainan na le poisak nei mi alowa awakal chu alo hau shepa chuti lai chuan hosia chuan anu chu lungai lo tura shilin amma ngei chuan chu nu chu abia a engdik na chan vo neya helai lo kal hinge ini poisa min pek ang che khan kanu le pa te pon envelope min pek za che khada in an pe ve cheu chu wang chuan kanin ang che khonga in min kalsan ro atia chu nu chu thin rim dewin akal chhuaka chen chuan a chhuk lai chu alo mu a hosia chu a chhuk thlave a chen hnung lam chu a mu a ma se anu chuan alo ko awangin a chhole ngala chen po chu a hoi chowa ma se a hnung lam che a mu mana ni reilo te aliama hosia chuan chen mu nan game khel le atuma game khel na mun chu a thlen tlai awangin a ma a ani na ni lo midang angin a khel angaya ma se adu ber chu chen mu ania tuntu ma chuan investigator ani ve thunga ati tur chu city ruler hlui zon chwa ani a chan chu ruler kha alo thimi alowa mi inan lo kidnap zok ani chuti lai chuan akuta chuan medal chu akenga ruler thar anni theinan tungi ape kang o atia chena na thona building a chuan avakala ruler masa an kidnap na mun chu an soilai alo shia a man mo takin chulai mun chu apan ngala ma se chen chuan an thu soilo ngai tha an omni in na shia a tukvera chuan a hui chuaka game a mu photo ani awang chuan alom zoka a zui ngala hosia chu ruler hlui ina chuan aluta hunrei taklua to lo ni in tharau te chu muntina an omboka a hlau ema kongkhar chu alowin honga chen chu alo luta chung tharau te chu a hlau ti a mu chuan aron chana asilai chuan tharau tak tak an ni lo ti fia nan akapa game chunga mi vek an nia chena mu chuan a himta ni in a shia a minister fenga ina kalpui atuma a chan chu a ina chuan ruler hlui chu anda a ma se hosia chuan angai lo ke ma in kakal theyalom atia ma se chen chuan aruk takin a hlauti a shia a I hlau mi alo chu amak hle mai atia minister fang in an thlen chuan an lo mu chepa ma se an bi rumana ti chuan ruler hlui an da na chu an zong ngala room chu alendan a in ang lo ti hosia chuan a she thiama ruler an da bo na chu alu na shiat tumin bang chu adap pheizela atopa an mu theita chuta chuan ruler chu an lo phuar beta hosia chuan a phel sak ngala ma se chen chuan hosia chu chuta chuan atan tir ta thunga a medal chu alak sak le boka ruler tharni alo tum renga hosia chu a thin rim hle a
engtin nge iti theizok atia chen chuan hadam ro game mai ani hi atia angai te in hosia chuan chen hne tuma game khel le ani awang chuan a hlim lo hle a ma se pona adin lai chuan ro alo sura chen lo chuak chu a hmu a ani liap chu khum turin a pe a ma se alo nara a chan chu chulai thok pakhat chuan ni liap dang alo pe a ti chuan chen chu akal ngala atu ka chuan hosia chu bazara thil lei turin akala a thil lei tur chu pakhat che alo oma alak don lai tak chuan midangin lak an lo tum ve a chhuata chuan atluk pha a sleeper chu le lama chuan atol pheida ya la turin avakal kwala ama a chuan chen alo ding renga sleeper chu apeya hosia chu shelo ang main akal le daya ahnunga hosia local ahmu chuan min lo zuem ni atia mi pakhat local chuan hosia chu chibai alo buka chen chuan ama chu azui ni lowin chulai hmuna chuan a cheng ve ti a she thiam ngala chu pa chuan buaina a om thu chu soin a in lua nei tunu chuan a lua tir du to lo thu a shila chen chu a hoi chawa hosia chuan apple alo ei khum vela in chunga tang chuan alo chuk thla a chen chuan enti kong zong po in he in hi kalwa turani atia ani na taka chuan chen chu a hausa in chulai hmuna om chu angai mi alo ma se engwangin nge chulai hmun chu lua adu tlat ni ang le atu ka chuan hosia chuan in lua turin chen chu ama nge akal abe se ya ma se a thian pa jok chu a local da ya a shil hai lek leka ma se in chu alwa tira a thian pa chuan abenga airport awwa renga hosia chuan a thu soite chu a hriat lo a ring dewa ma se a thian pa chuan a thil soite chu a hriat thei vek thu a shila chen chuan in chu alo en ve du awang chuan a phone camera a on buka in lua tu chu chen ania hosia chuan a in lua tu tak tak chu chen ani ti a shelo ani ni khat chu a ina awakala a in lampana chen akal chu a hmu a mak ati hle a heta hian engi ati le atia chuti lai chuan a thian pa a in lua tu in airport awwa reng chante angai to a ring hlel chana a in lua tu chu chen ani nge yani ti chu a she thiam ta ti chuan fia atuma furniture hui te chu a thara thak atuma a ina chuan a om lai takin a kong khar chu hosia chuan a kik thuta chen chuan hosia chu a ina akal a be sei haula hosia chuan kong khar hong turin a shila furniture hui te chu a thara thak sak atum ti a shila ma se chen chuan ala buaya wangin a hon theilo thu a shila hosia chuan hong turin ati renga wang chuan chen chuan a thian pa chu local la min lo pui vatte ti in abia a thian pa chu chen chan pui tur chuan awakal nge ya ma se apartment diklo zok an chen omte ina zok chuan alut pal lau chen chuan a thian pa chu a bele a khoyangi om ka ngak reng che ania atia i chen oma kalut pala engtin nge ka ti ang ti in alo changa chen chuan a tuk ver le a chen omte tuk ver chu in ngai tak zuan kai mai thei ani ti a hre chuaka ti chuan manmo dewin a thian pa chu a ina chuan alut pheya ti chuan chen a thian pa chuan kong khar chu a honga alu tira chuti lai chuan chen chu thom hnu da na a abiru a khuman da fel hnu chuan hosia chuan in chung lama chawa thuam hnu da na te chu en fel adu a ma se chuti lai chuan a phone chu a lo ri a chang le ri a hosia chuan thom hnu da na bom chu en aladu tlata ma se a en ani chuan chuta chuan chen kha abiru boxia a thian pa chuan hong lo turin le en lo turin angena chuta chuan ami mal thil ada thu ashila ma se hosia chuan arin helawang chuan chulai hmun chu en ngei adu ani part 1 chu alo top le ta ama thei ang bera chhun zom le tur ani ang min lo thlir sak le cheu don nia